chu wang chuan an lal hne na po khotla ngaral muana heng thom le thla te hian mi kian san theinan ma han langut mai te tin an trao hiala lalpa po in ati dan kalungai tu don nia tin a khomi te mang an na sut kian ngei chu atum thu a hril bok Rohlupuii bung sarina ziak tu nun moya fan ai tlom lova thoma re fel or chawa thil dangin ron chhun zom le ngal zat mai chuan khomi te hrila ti hai em ema chu tianga an khuwa huai na ti boilo na kar po arei to in huai lam reng rengin anril ru alua to lo nuwa Rohlupuii an khuwa aron let le awanga thil dang lam le hlau omin an khuwa aron tuam le tlat mai chu ama Rohlupuii chunga takpo an thinarima ama chu da boemo kho chunga tanga no chuemo ti hlume mo chu thaberin an ria ma se chu thil chu a ruk thei ang berakal puyanga ya wangin chu tianga ruwa manna nei ru pa ho te chuan an ruwa manna chu an ngoi pui ri tlat hlom zan kha chu zan mudre chho in tina meipo amit fel de or chau tia chuan chhum jing phui chu kara kholaya chuan suka lei handen dot ri kang hian thom chu aron chuak le ta dup maya arik dana chuan bu deng in ron ri ang hian a in ron tluta chu thom ron chua hun chu mutlim deu maya nia wangin khomi tamjok chuan an mut muna tangin an hreveka adoi deu te phei chuan mur sung chung hian an ngai thlakara an mut muna chuan chet po an che changam hlom lo chuti lai chuan lal thir deng khuanga palian le sathazet mai pahuai sen ti a mingi ro thang lem lo mitua lim lo le a thir den ngot lo chu eng thil dang ngai tu man lova puma tap tal chot thin chuan chu thom chu alo hriat ve le heti te fo kho chung bo ro ka hanin thlak chho ta mai hi chu ati top dan kong zon thua yanga yani khoinge zanin chu he thom ron siam fo tu hi kan fia te reng ang tin amut mun chu a tho san thama mi cherchi in pona chuak zui ngala thom om na lam chu han ngai thlawang wanga thom om na lam thler toy veng lam chu apan tangal akal pa chuan me chera chingot chu a han ngai tu a me cher enga chuan a thil fia tum chu a fia zo ring lovin me cher eng chuan a ti trianga a tum angina fia theilowang tia hlawa me cher chi lova fia chu a fin thlak zok donin a hrele ta zok ti chuan a me cher chu nor hlumin thla eng dul nuk le chhum jing po chu kara chuan thom om na lam chu apan le ta zok ani thui vak lo kal hnuwa chuan thom chuan alamaron pan ti chu a hreta thuaya chu vele kongsira da pho kul deuh zuk hnuaya chuan a lut thuaya chuta chuan lo changin thom chhuah tu chu eng po ni sela a zo na ron thlen ve le alo bo thluk to paman be tlat chu tumin alo in ring ran mai reivak lo hnuwa chuan thir deng pa lo chan na thlang deuh loka chuan kongjang chu zoin thom chu aron ri chho dupa thir deng pa chuan lauru deuh taksi ma se thin ur le huat na nei ru tel tlat chung si hian engpo niro kaman fu che ni chuan I chuak lowang tiril ru chung hian a zo na ron thlen ruala eng kho soi set lova bo ngal rok tur chuan tran munalo siam thasau sawa in ring em hian alo chang ran mai nakin dewa chuan le chhum jing kara chuan mei chepa ni hi an chip levit zonga sotaron in ron dot chuan alo chan na zon chu an ron thlengta chu vele thir deng pa chu abi ru na tang chuan tol chuak ngal zokin amma sa zok chu a han bo ngal ropa a kong bora chuan nget takin a pom ngala a keu thlu thuai mai boka chuti lai chuan a hnung zo ka mi chuan chutianga a in ron pui lo khoi tuan omani ti a mu ve le chuan a chip levit zonga sot chung tho chuan khat dewa sotin an ron kalna lampan chuan a sot le thuaya a bo zui ta mak mai thir deng pa chuan ami keu thluk chu bo bedran chung chuan tungei ni engwanga he tianga om hingei ni tunge ti tir che ti le soi nok chu arwala ma se chuwa bo be nu chuan engtin ma chang lovin
a ko chunga chuan chu tianga ama om tir tu huai chu ala omani ti hriat tak hian ringzet mai hian thoka han la suwa chuta ngai nom lo zet hian zoite in anui or boka chuta le thok le khata chu meichia chu atal phuta a ko chung ramhuai om thachak tak mai chuan thirdeng pa chu a han vorlop maya thirdeng pa chu a per nola kong sira chuan a bok phei thlopa chu vele meiche samthur bembum a mel po mu theilo chu in rul puilu din zonga om tolovin din dan pa ngaya ding hian an ron kalna lampan chukle ngal tumin ke a han pen dona chu thirdeng pa chuan khoya mai kal don lo tunge inia engwang he tianga om nge ni ti ka hriat ma lo chuan ka chhuah don lo che ti le bo chu a rual le ta ngal ma se chu meichia chu a chakin ama tha po nilovina pui tlata wang chuan a panga khaw khuap fu ang lek hiana chet po a che ei lova a dingil ut maya thirdeng pa chuan e heu bung pui bo thluk tumte po kan ang don na lo mole a ti fuka a ma zong aya tran la le in ke thluk tumina han be fata ma se chu meichia chu a ngetin a ke chuan le ya zunga kai ta emoti tur hian a chet po a che ei lova a ding khong uta an in chai na mun la chu veng le veng in rina mun re le fian rial lai tak mai lo ni bok nen an thom hri aron pui tu tur la an om hnai bok si lo thirdeng pa po chuan chu ti taka a hne lo le a khan lo lutuk maya han buana a han chai ngot mai chu ti fu a in ti to lo khop mai a ruk tak chuan chu thil fia tura a chuak chua in chirin a chung ril chu a zam tran hle maya ma se che pa poin ka ok lak lo to a ti thova lo mole ti in che pathang ok ngot ai chuan adin mun chu la zia deuh hian a hria eng tine mo a chet han lak dan tur chu a ngai tua tlom san mai chu atum ri bik lo chutia thirdeng pa in ke utuma a el ngat lai chuan chu meichia chuan ama o po ni lo mi pa o thum deuh mai hian min kal san ro an ni lovaka thini ti rim vai chuan a taksa peng sang nuai nan ron char mayang ti na voucher chura thirdeng pa chuan nang hi ka hlau chete lo che meichia hi chhuah san la i omna hmuna kir le zok ro ani lo chuan he meichia hian ka chem tum hi amma chhona nga yang tin keu thluk tuma tran khoreng chuan avaulet ve hlau thunga chuta meiche ko chunga huai chu zadeu mai hian anui uara anui ri rap thak le ngai na tom lo zet mai chu a khok hian a khok rum thei hial mai thirdeng pa chuan atira a hlau ru kang thin lung kha pu to lova makdeu maya hlauna engma an nei tlat lo wa chuan nui ri chuan a thawa po aman sak ei lova a el lui ngat reng tho chutianga rengial anin chai hnu chuan meichia chuan thirdeng pa chu a zaka alak sak loka a lo chana da pholeng dot chuan a vor pheile ta trok maya thirdeng pa chu da pho chunga azang thal thuaya a chang thel lo ni wangin ani puan chau veng kor ha box si lo chu dap chang ther chuan lo ta in a hnung jang chu avun pui pil tok vel chuan a in rin ruwa ka a thi truam maya chu ta le thirdeng pa thin chu a rim ta phut maya a chem tum chu phorin a enga tia he tianga mi han ti mai reng lo ngai takro i ngong kha ka chok lo ta ka tin mei che ngong chu sa chum mok tumina pan phei ta ruaka a hnai chil ta mo tia chuan a chem chu han leka a sat don chia ti chuan za ngai engtin ma min ti su khoya nge ka om enge ka chunga thleng tin mei chia chu laule thlabar em hian a ngai na hrebok si lovin ron tong chuaka chu o hriat ve le chuan thirdeng pa chu a tha a khur zoya a chem chu awayang tia hlauna wang chuan a ding sai hlaka a chan chu o chu a farnu mei thai hun reivak local ta a pasalina thi san ngei mai chunin a ma kha chuan thim jinga samthur bembum le mel in khu vek ni in tunge ni a hre theilo kha ani a
mà se sa hlum tuma han be do na khan a chen chil tu huai khan alo chhuah san daya wangin aron har chuak ta kha ni a chutia a farnu chutianga huai na chen chila tual suma han sumai chuthir deng pa chuan makatin mi nan hria ang tia hlohpui bok nen a farnu hne na chuan hetiangai omna hi rei to em ti na han zota a farnu chuan tlom lova thlain khuwa a chhuah san tuk jing ka tho kha ka chi phi alo na thum maya a chan engma la chu ka hre si lova a tuk le jinga po chu tiang tho chuan ka tho chuak le a ma se zan in hian a chan ka hre ve chi ani ti in a changa thir deng pa chuan tiro mi nan hriat hmain in a howat ro I chan chin hi khoya ma thang tura ni lo lalina hnot chuak che ni mai atia ti chuan ngoi rengin an inzui ho dun ta chumi zana tang chuan thir deng pa faranu chu adam maka tual suma sule ta reng lova mi pa ngai anga lengin aron lu chil tu huai po khana kian san hlen ta ni ma se chuti ruale ro chuan a ruala tual sum su kha ero tu ma fia tu le man tu an la omlo wangin tunge ni po hriat lovin khotlang mi te om ti nuam lo tu atangin thoma la nei dup thin a mak khop mai tual sum su he mi hring pa ngai mei chia an ni thin ti hrengreng chung hian han fia han mana han chan tum hian om ngai mang der lo a hlavin an hlawa rin thu in an veng nula an du an puwa an du an ring helin an thin hrik ringot thin thir deng pa po kha a far nuwa man chhuah zan khan a chen chil tu huai chak zia le ngai na tom lo zia hriat khan a far nu rual tual sum su ve kalbo ta kha han fia non le a han man le chu angam to bi khau ulo a chan chu huai te hi an zia ain ang lova a then chu mi hring nun na za mi lova ngai sa hlum thak du te an ni thina wangin anun chu a hluta a thuai ngam ta bik lovani chuti ruale ro chuan andal pa chuan tual sum su awanga khotlang mi te zan khosaka boi phain khotlang aral muang lo ti hriat chuan chu tual sum su chu man chhuah wata khotlang bo ruak jang khai le ha dam tak nei chu adu ema chu wangin a kho pasal tha te jinga huai sen le chak phal deuh bik mi pathum thlang chuakin a rang theiang bera chung thil chuti top dan ngai tu aturin thu a pe mi maya chuta china chuan pasal tha pathum doliana hranga le lian khu ma te chuan zan tinin tual sum su chu an chang ta thina ni hun rei tak tual sum su thom hrelowa an chan chu to lo hnu an be dong lek tran to ti chuan zan kha chu zan lai ara khuan zo hlim mai hian veng mong lama tangin tual sum suri chu an hreta a zan in chu kan hlo cham to don lo ang khop mai a han ti sapa heti khopa khomi te tiral tria ti mang ang tu hi tu po ni ro se ke chuan ral beina nia ka be don ni a lo ti ram maka lian khu ma chuan ral phiar e mangai lowang man chuan ni chuan an re chhun zom ve mai ngai ania a lo ti thung dolian hi pasal thadang lam deuh mai ni in zangai na nei lem lo mithin ram le rik deuh mi apo poi ti lem lo hi ania a thina tho to chuan mei chia po hi adim velem lova a vel hre-lem lo boka hetiang mi ani wang hian tuntuma po hian an ni chuan hetiang a khotlang mi te hlo le tri zong khosak hi chu a ma poina lo mal fiang am bik chi lo thilani wangin a thian te ne na handa thata tha mi mai chu adu in aril ruk reng to ani naki na chuan thom lam chu panin an inzui thlata a veng thlang dai lam pana thom ri dut chu an hrezui ta rei tok khatan zui hnu chuan khodaya thlan pakhat kianga hian tual sum su chu che chang lo hian lo ding ur maya chhum jing le thlaeng nuaya chuan a hmu nom lovin meichia a letling zonga oma in bank khal box si lova ading vu mai chuan pasal tha te tiril chu ati khur ve hlomani nge yang pan mai ngam lovin an toy deuh hrat mai naki na chuan doliana chuan tungei ni enge khata khani ti le a huai sen na zong som khoma tual sum su lampana tlan pheile va bo thluk chu a rual ta ngala
chu vele a thian te pahnih pawh chuan ron pan zui ve ngalin leichara chuan an ron bo betaran maya rei ngial anin chai hnuwa meichhia chu aron pa ngai chhovin aron zal trana aron har chuaka an han in mu chian nak chuan an rin ril ruk ange in Rohlupuii lo nia chu ta do liana chuan nang hian kan khuwa hi itimang ang na sa to lutuk eng wanga hetiang ma suak sual nge moi nia ma ni khomi te hlaule thlaba reng renga I han siam mai ni tin han chang lang langa Rohlupuii chuan engtin ma chang lovin zawl zetanuin akhi khum suka chu chuan doliana thin chu atirimin aru ka ti hluman du na an khotlang ha dam na tura lak bon du ruk na chu athin lunga chuan aron lian thuta englai po alo pai ruk reng thin saru asiam chemte hriam le zum tha em mai chu a phor chuak thuta Rohlupuii nak ne ma chuan a han vi sakta thoi mai le chuta a han phoi le a ham hong nge turin han vit non le thoya chumizo chuan ti kha chuan khotlang mel ma le timang ang tu chu a zawl ho tenen an kalbo hlen wang tonga khotlang nuam tak kan siamani mai tin inti thei tak hian a aw lo mai hranga chuan engi ti ta nge ni ngai hei ama po hara that takin kan in hruai ho mai to do na sin baka ama hi khotlang timang ang tu ani ti fin fiana engma lova hetianga ral phiar taka phiara I hanti mai ni ti ina khaka Rohlupuii thi tur chal chang chu khongai mel tak hiana en vonga ma se ti the nei lo pialama an lal ber point khotlang muan turani chuan du le tual sum su chu ti hlum dai ma se puya ti lo thu lo cha bok nen han huat chiam theilo po ve a lian khu ma point doliana che dan chu pasal thalo ria wa ngain aron bein an nun na tan hlau omina lova an nun chana wanga ti hlum ngai khopin engtin ma bok si lo chu wang chuan dova ido izep luata tuali that der chu ani he alo ti ve bok nakin dewa chuan Rohlupuii chu a thorsoya a chat thlazui ngal maya chu ta le Rohlupuii a han thi chi a chu le an kiang vela chuan thom chi sang patling lung chetaka an trapri te meichemang ang aw rong ri te phun ri le bul thin te chu aron rita nuai maya chuti lai chuan doliana phei chu enge ti po hriat lo mu theilo hian a thu mai lai chu aron choi kang loka a thlang hnim buka chuan a vom thlata dai maya nima deng thachi ati chuan doliana chu a zaka lo dek tu zui ngalin inven po inveng thei heglo a zaka chuan na zet hian an lo kom saka doliana hreom ti le lau box si chu a tre teng tung mai a omna hmuna tang chuan ron zuang chuakin lau thlabarin kho chung lampanin trele that thin chung chuan atlan zui ngal nal mai bok chutia doliana tlan liam hnu chuan thom ngai nom lo deu po chu a re zui ve ngala an omna hmun chu a re hian a re thiap maya chuta lian khu ma chuan engtin nge kan tianga eng thu nge khuwa chuan kan thlen ta kang heila kan be seilo tak thila thleng chuan isia a hantia hranga chuan thian howakal kan nia kanin phatsan lo niang chu ti chawina changa lian khu ma chuan eng tia in phatsan lovin nge ni atia hranga chuan Rohlupuii hian ti thain min lo beya a chak em mai si nen alla kanun lo ai chuan ti in dowan kuta thlak ta ni kan ti mai don nia atia lian khu ma chuan chu ti om takani chu tite nang han zual kola keina mun kalo nga ka nge atia ti chuan hranga chu zual kovina liam zui ta ngal hranga liam chi ati chuan Rohlupuii ruang tluzoi reng to chu aron che trula aron thu chuak truala a thut vuau nu chuan lian khu ma lam chu muang chang aron hoi hian aron nui suna lian khu ma chuan rovi nangma ini chung chuan ka hlau ngai lo wang che mule to ro le ti in lau mi lo hian han bedam dapa
chu vele Rohlupuii chu engtin ma om zui lovin lau om le ati thai zong pua om zui lovin muang chang hian amu vele maya ma se chu ti lai chuan a kiang vela chuan thom phun ri sur surte trap ngik fai te nui ri te chu aron om le trana chulai mun chu angai nat om lo em maya lian khu ma chuan chung thom mak sak le rap om pui kara ma ni chawa ruang ne na hanom chu khodai mai ma ni se nuama tilovin a chang le a handing le hluai thin a chang le a thu le thina a chang chuan Rohlupuii ruang hlat dewa te chuan kalin ho san mai te po aril ruk thut chang a om ma se a ven tlat lo chuan sate le engemo in an lo pot dar mayang tia hlau bok sia ti chuan Rohlupuii ruang pia dewa chuan meipuia chhep ta hlua maya chumi enga chuan a thungoi ran rana chu hun zet chuan a oma ti nuam lo chiang kher mai le lama hranga zual kova a hankal po kha kholai dunga akal lai zongin a hnunga chuan zui tu nei tlat hiana in hria a hoilet le zak thina ma se engma mulem lova a chang le a sir mai ron kalpui tu omang hian a pen rual chuan pen thom te chu a hrele thina chuti reng chuan Rohlupuii te in a thleng chho ta thak mai Rohlupuii te in a thlen chuan a han kai thova kap thiang a hne na chuan rovi chu a zanwa ka che sual pala a hliam na viau maya khu mana ompui me ke a hanti a kap thianga chuan hranga tong kama tang chuan Rohlupuii chu a thi ti le kut pala tur ani ti chu a hre thiam ngala a poya ti lutuk chuan he tiang hun hi a thlen coloring reng asin a ti sapa ti chuan Rohlupuii chung te po chu a han hril hloma Rohlupuii thi thu chuan a zanin khuwa a kha ngala mi then kha chuan chu tianga Rohlupuii no van duina a han tok chu an khoral muan na le huai laka an zalin na an ngaya an lom em hloma a thenero tlom lova thla ina ti buiwak hlom ang khan adam lai po a huai na chen chil chu a thla ina kian san du don lovin an hria an hlau lok em thung loya dolian ala khatia laubak le nga tlan ho kha mu theilo huai sual hian zui zelin zolbu ka thlen nuwa po zolbuk chunga chuan ala dek zom zela omngai na hrelovin zolbuk chuata chuan a tal maya a hlau le mang ang lutuk a dek tu laka inven ngai na om si lo chu a trap pur to a hre omatin tong chu soilo dek tur chuan a eu zak reng maya chu tianga om dan mak sak tak mai an mu chuan then khat chuan an hlawa then khatero in huai na ti buaina ti an hre thiamin an lo hauron lai boka ma se chu tianga an hauna chuan om zia engma nei lo wangin doliana chu hre om ti le hlau hlopin zolbuk chuata chuan atal kual thunga wal upaten enge chunga thleng ti an han zo la in doliana chuan a chang theilowa trong ngai na om lo khopina eu mai ani naki na phei chuan a hre om ti lutuk chu a thi dang ta hiala a thi dang che chang mi lo lai chu khoi tu om ti hriat tak hian doliana chu a che lai renga chuti lai chuan zolbu ka chuan papaka thiron lutin Rohlupuii chuan kutpal tuarin min liam san ta ani om chu aron ti a chu vele wal upa ro thua ma chuan chu nge chu ani chu hetianga dowa aron buai chan hi hranga le khu mate engen an ve o ati wanga chuta midang an ron tong ve ma chuan dowa hi hetiang hi adin munani sia ani po hi an in lama zon thaila achin ngai venin pahni khat akianga hian in omanga abak zong chu Rohlupuii chin chang ngai venin kan liam don nia kan tun hun tong zet chuan ngai ati nuam lo nge mai ati zom le zata ti chuan doliana chu an zona an in panin an kalpui ta ngala chumi rual chuan midang te po in Rohlupuii chin ngai ven turin an in laman pan zui ve ta ngal doliana chu an in an thlen puya khuma an mut fel chi ati chuan an in chu thlina em in ron chem ang mai hian marlam hoina on loya
nang merte chu ari iar mai boka chuta chimlam zong ina on le buya tlumai tur omang hian ari tuar boka chumi zo chuan pachak takin du to ka chek in an soyang mai hian in chu a in then tai moti tur hian a chet hian a che luai maya in kilde chu ari hian ari sok boka chutiang thil chu an la ton ngai lo thil ani awangin dolian anu chuan a hlau em maya o khur dar hian zangai ati tham triak mai chu vele an in soi tu chuan dolian anu tong chu an za sak ve ani nge yang zangai in are chhunjom ve ngala chutan dolian pa chuan eng kan ti ta nge monite reng ni kan khua hian chiat kan tok na sa in mang an na thleng cham chi tamai tu na la rohlupui athi an ron ti le zela tin an kho chung boruak in thlak na salutuk chu makati thu aron sep chuak chara chumi zo chuan tho arwala mithi in lampanin a chuak zui ta ngal rohlupui po arwang la tur thalai kalte chuan dai mai ma ni sela lang siama langa zon hok her chu than tin lang chu an siam soka kolaron en rual chuan an in zon ho theya chutia rohlupui an in lampana an zon lai chuan nunglama zon tu pakhat chuan lang hnuai lama chuan rohlupui chu samthla hnuang hian alo betrui mai lai chu a hmuwa midang te ero inan mu ve hau lova chuta rohlupui thla chuan a lei chu ron chuain a ron chhuah sei zela chu tlangwal a hnunglama tang pa thianga chu a ron liak duaya a lei chu a hmuam tlum le zuka a ron nui zui le vur boka chu thila han tong chi a chu pa thianga chuan a hlau nganga niang a rak chula lau le thlabar em mai hian a zon lai chu a thla roka ma se abulami te chuan a thlau ma chuan an ron dom khal wata a thlau lo pha hlawani tlangwal dang te ro chuan engma an hmu velo wangin pa thianga hnena chuan eng thil nge thleng ti le enge hmuwa chuti taka hlawa a han rak chiam mai chan chu an zot liama pa thianga chuan rovi thla in a lei sei dewin min ron liaka lom tina khur hlaka chu a hriat chuan tlangwal pakhat midang te deu ching le in ti huai sen tak tumponga chuan I mithi hlawini ngai ruat na mai kha atake moi ti ni kha chutiang ni lo sela ke ni po in kan mu ve kang chu hetiang thil mu thei deuh te hi kan om ve nia tin ngei om lam pol lek hian alo chang le thuaya pa thiang ero chuan a thil mu chu a tak nge ni ti a hriat chian ma wang le a hlau ruk ma wang chuan soipo soi chhun zom du lovin angoi san dai thung veng thlang an pel chodon tia chuan pa thianga zon na laya zon pa thianga thlak tu chuan lang hnuaya chuan rohlupui thla mit meng wal pe pup muidum chun mai chu sam thla nuang hian a hmu vele a rohlupui chu hlanga chuan ron ban phein pa thianga tanna atang tlangwal la nau pang deuh chu mai chhana ron chiat khum le ta chiam maya rim chetak hian a thok hum boka chu tlangwal chuan a thil ton chu a hlau boka ka zon to male kang tia au chu thot ba hian a zon fung do lai chu a ko tang chuan a pai thla thuaya tu man ron dom pui man heklo anila engma zo man lovin in lampanin atlan ngal nal mai boxi chuta lang chu an zon funga do tu om to heklo a lei buka rohlupui ruang chu leya chuan a lum thla hlol maya chuta makdeu mai hian rohlupui ruang chu aron aya thota tlangwal ho chu thom hre phak chin chu an tre hak maya an dar suau mai ma se engtin ma om zui tak lo wang chuan langa chuan an da le thuaya an kalpui le tran don ta tlangwal pakhat chuan tumponga hna chuan nangkha alaya khan tang ve thung ro le khalaya tang kha an hlo cham zel maya nang chuan engmai mu ini hrewe ngai lova I tanna om takani garing ti el zau pain tumponga chuchulai hmuna tang tur chuan han nora tumponga chuan niang miang ka tlom ngai theina lam takani garing ti in alo changa a do zui ve ngal mai bok
Rohlupuii te veng thler in zon phei mek ti chuan Rohlupuii thla chu lang hnuaiah bawk chuan aron bet le ta tui maya midang tu mai nan hmu ve thei si lo tumponga chawina hmu thei si chuan aron in siam chekual le trana tumponga chuan chu thila han hmu chu a ma a tong kamal som lo le moi lo tak chu angai tu chuak uaya chuta Rohlupuii thla chuan ron hnai phei hriawin akut tin sei le zum sung mai chuan tumponga dula chuan aron thai sak hiara a leila chu leithleng thladon hian a chhuah thlazu zut mai boka chuta le tumponga laulu tuk chu aron tre chuak thota ka du to lo a ti chul boka chu vele a hnunga mi chuan zon fung chu ron dom sak nga lo watin an ruang zon chu an thlau mual pholo pha ta hlawa tumponga chuan khatiang em a lei sei kha kala mungai mi alo ati supa malama akal nala chuta china chuan in an thleng don hnai to boka Rohlupuii thla chu aron in lar talova in chunga chuan anin zon luta Rohlupuii ruang in chunga luta chuata an zal felta mo ti chuan khua chu aron dur khuya ruwa thimpui ron in tham ang mai hian vandum pol te chu aduk dul rui maya khua chu aron dur thim zela naki na phei chuan thim hlim ang mai hian alo thim ta khui mai chuta thli aron thovuk vuka thli thokara chuan eng thome moni arik dan soifia thiam thei si lo hi aron tela chu rumri ang lek ma se ni chia si lo thawa man theitlat si hiania chu thom hri apiang chu an chung rila engemo hian aron tuama launa in an khata an tiril chu a khur dara enge ani an hriat si lo chu hlawin an kim ki dui hlom chuti lai chuan khodai fem lama chuan ui hi an bau chu boka ui bau kara chuan eng thome moni rile ruai thin chu aron tel le zau thin bok chu thom ri ruai chu an han ngai thak chian chuan me chetap ri ang lek hian aron ri boka chu an hun ton le an bo ruak ton te chuan khotlang chu atimang angin jingkara khua aron thim ngot mai te chuan ati hlau hle hlom chu tianga khua aron thim khup nu rei khat taka chuan thli thovuk chu area khua po chu aron eng chhun zom vele maya chuta chuan hlauna ina tuam te po chuan hlauna te re in an pa ngai le ta chu tianga Rohlupuii thina in bo ruak dang lam taka han siam chu mi then khat chuan Rohlupuii chu me chero pui le dang lam bik taka nia wangin khua poina thi chu in an ron sun ve an ngaya an chung rila chuan za na le ngai ro puina riau an nei let ling ta hlom chuti lai chuan doliana thi dang po kha ron har chuak vele to a ma se har chiang tak ni lova vai ruaya wang chuan enge motakin ala ti buai ni in an hria chu wang chuan abula ama veng tura om tlangwal pahni te chuan uluk taka vengin achunga thil thalo thlen mai lo nan an mit meireng boka nakin dewa chuan doliana chu keima tha ani kha keima tha tin ron tong chuak mola engtin mo tu moi tha tin an lo zot ngal thuaya doliana ero chuan engma soizui le tolovin le lam hoina ngoi san le dai thung doliana khosa zia chu akianga mi te chuan makan tin athi dang ron har chuak chu amu man lovin achiang lo hlen don ani an ringa a launa awang chuan ruala ban lo mayang ti chu an hlau thon pui em boka chu wang chuan amma chawa in ngai tua omreng chuan angai tua na kalding lutuk chuan ati a zo mayang tian hlawa biak har tumin an buai pui ngal thuaya achang le an soya achang le an aule chiama achang le abianga chuan zoite te in an han beng le thak thin bok nakin dewa chuan doliana chu aron har chiang deuh ta aniang akianga mi te chu pa ngai takaron biain keima thil ti sual wang heng hi thleng vekani aron ti chuai rai mai akianga thu te chuan eng thu nge moi han soi chu le tin an han zot let ngal thuaya doliana chuan rovithi na mo phurtu kani engkim no bo tumin chet kala ma se ati zual kai tu mai kani le si ti in a changa
Akianga mi te chuan athu soyom zia chu an zot let ngal thuaya. Dolian a chuan remtihna hian engma ati bo don lo. A zawl kai sut zok don ani. Ati man chawa. A shoka hian rek tu ang mai hian a shok chu adoma a ribor bor mai. A hnuah phei chuan a chil phuan te chu ron thlain a meng pual taru maya. Akianga mi te chuan chutite thuta an thian pa a han om chu makan tin an hlau ru deuh bok nen. Engei chunga thleng engtin ngei om ti in an han au chel chula. An ti ngai na hrelo chuan dolian na shok bor chu an han chul sakin a oma te chuan an nem vak mai bok. Chutianga an thiam anga an enkol hnu reilo te a chuan dolian a chu aron thoshoya. Amit meng chu ron pa ngai le in aron har chuak le ta a. Chuta dolian a chuan e khai ke zongin ka ti sual ra ka seng don ani he huai ho hi ka laka an lung ni lova. An zawl nu ka tha saka wangin min ti hlum ve ngei don ani he tin beidong ti hriat tak hian aron tong chuak zoi rai mai. Akianga thu pakhat zok hual khu ma chuan engi ti lovang ikianga nang ma veng turin kan om reng don alom ti in lo thlamuana. Ma se dolian a chuan kan khoti mang anga nu nau ti ral ti tu ani ti karin na rei to a. Ani hi khuwa om to chuan anau pan lai tang to in huai hian kan khuwa hi alua hne em thina. Lau oma hnai reng thin. Ti chuan tuna aron hole hian a hma aina sa in huai te chu an ron ngam pata an chero wa tel boka. Heng hian ka huat thla alak mawangin ani hi om lo sela ani hi da bovila. A zawl te hian kal bovin mun danga an om dayanga. Kan khuwa chu heng huai ho la ka tang hian kan zalen mayang ti hi karil ruani a. Chu wang chuan ni zana tual sumsu kan nang ching kha. A zawl te nan ron pui ma in tin a rang thei ang ber chet han thoa da bo ngal kha karil ruwa lian berani. Ti chuan ka saru chem chu phoin a ham hong turin ka vitta ni. Chuta ani chu athianga kan zalen to mai dona ka ngaya. Ma se karin lo lam dai lo ni in huai te chuan kian tum lovin min ron mal thlur ta zolbu khleng rokin min ron dek ta ni he tin han soya. Hual khu ma chuan chuti chu kan khuwa chuan hlauna le ral tritna a ma chhon don iti na niang mo a han ti le a. Dolian a chuan rin ai rap thak thila thlengang ti in a lo chang vele thuai mai bok. Khati chin kha tun tumatan chuan ni le phot sela. Kan thon thu chiar min lo ngai thak sak thin tu te zong chunga lom thu ka ron soi le a. In zawa in mutui mang tha choi tui ni len nuam vek ule.